Awle, vawiin hi August ni riat 2025 a ni a, thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te chibai leh vek ule. Tunlai kan Zoram chu tein kan awm a, kan insawisel tawn nuai nuai mai. Pathiana tlu lut a, insiam tha apiang min i hlawh kan ni mai. Dikna rinawmna, inhmangaih tawnna nen a tha lam kawng kan zawh mai tawh dawn. Kan Chief Minister Pu Duai hian tawngtaiin ei ru duh lo tur sorkar siampui tur mi a dil thin a, a dil hlawhtling niin a lang. Mahse vawi leh khata tha phut thei a la nih loh deuh riau vangin restricted tender nen departmental works nen an la kal rih ni maiin ka hria. Sorkar hmasa ten an tih ngai loh monitoring committee an siam te hi a tha e. Mahse, duhthusam ram kan la thleng mai thei rih lo. Kalphung dik lovin kan rilru a tichhe thui tawh lutuk. Kawng chhe lutuk pawh hi sorkar hmasa te kalphung dik lo leh an kihhnawk vang liau liau a ni. Zpm sorkarin Sadhguru te banin hma lak an tum a, mahse NHIDCL ah lo chuan sum pek theih a lo ni hauh si lo. NHIDCL te hma la chak turin an nawr a, sorkar hmasa a an lo kalpui tawh agreement la tawp si lo nen hma an la chak thei si lo. Kan state sorkar pawh a muang sual ta a nih hi. Tunah kan PWD Minister-in riah chilh meuhin hma a la a, kan mla ten an vil reng bawk a, a tha chho zel tawh em ang chu. Mipuite hian rilru fim tak nen kan ram kal siam hi i en ang u, sawiseltu nazawng te hian min bum tawh tur a ni lo. Mister Mipui. Kan PWD Minister chuan kawng siam riah chilh meuhin a vil a, mla ten an tlawh reng bawk. A lawmawm e. Kawng sir tui luanna tha side drain an siam that tel a ngai. Youtube atanga ka lo en hian side drain an siam that hmel loh riauin ka hria a, mipui au aw atang hian side drain tha tawk taka siam turin ka rawn ngen e. Kawng heti taka chhiat chhan hi chu sorkar hmasa te kih hnawk vang a ni chiang khawp mai. Nakum 2026 thleng enkawl tha tura agreement an siampui ten an enkawl tha ngai si lova kan sorkar in ti tawpin hma lak an tum a. NHIDCL ah lo chuan pawisa pek theih a lo ni si lova. NHIDCL te hma la chak tura an nawr pawhin an lo rinawm lo si a, kan sorkar hi an muang sual ta a nih hi. Sorkar hmasain Lunglei kawng nen lam foundation tha awm lova kawng an lo siam avangin kan sorkarin tha tawk taka siam turin hma an la chak thei rih lo mai a nih hi. Mister Freethinker. Pu Editor chibai le. Kei hi chu ngaihdan danglam deuh nei thin niin a chang hi chuan ka inhre thin. Tun pawh hi a danglam leh mai thei a ni. Kan rama raltlan kan en dan hi a dik meuh em aw ka ti thin. Kan rama ruihtheih thil lo tam ta hluai hi a chhan bulpui tak chu Myanmar mi vang a ni kan ti thei ang. A chhan pawh an ram atanga kan dawn a ni tlat. Nimahsela Mizorama mi Mizo te ngei hian kan thurualpui a ni lawm ni? Drugs an man reng rengin Mizorama mi thurualpui an nei deuh zen ka hria. Chutiang a nih chuan raltlan ho te chauh hian drugs hi min hlui lo. Mizorama mi te pawh an tel chiang a ni. Keimahni pawh kan insiam rem a ngai hlein a lang. Hetiang mi te hi chu a rei thei ang ber han tang bo hmak hmak sela a tha ang. Thu dang deuh, Mizote insuihkhawma rorelna pakhat hnuaia awm hi kan sawi fo va, tun hi hmalak tan nana hun rangka chak a ni thei mai angem? A chhan chu maw, Greater Mizoram nei tur chuan ram ringawt a ni lo, a chhunga a michengte an tel ngei ngei a ngai, ram ruak ringawt a hlu lo. Tunah hian kan unaute pawh hi kan zinga an khawsak lai hian identity card te hi lo nei thlip thlep se la, epic leh driving licence te nen khua leh tuin an nei ang te hi lo nei sa thlip thlep se a tha lawng maw ka ti. Chuti lo chuan unauah kan pawm tak tak lo tih an inpawm palh ange. Tin, Greater Mizoram hi chu sawi fo chi a niam aw ka ti. Kargil of the East kan siam mai lawng maw? Hrangsaia pu. Tunlai hian Assam Rifle ram chhuahsan hman dan tur kan hotu lian ten an buaipui tan a ni awm e. Tha ka tih dan tawi te kan sawi ve teh ang. Quarter guard tih loh building dang zawng zawng hi chu senghawi vek ni rawh se. Assembly House hi dah luh ni rawh se. Kum upa MUP te intihhlimna, hahchawlhna tur siam ni rawh se. Naupang intihhlimna tur siam ni rawh se. Mandir hmun hi motor lirthei parking ah siam ni rawh se. Lala Aizawl. Pi leh Pu te u chibai vek ule. Kan Zoram hi ngun takin i thlir teh ang u. Party leh Kohhran mi te u i inngaihtuah chiang theuh teh ang u. Kan khawsak mek dan hi dawnin thlir chiang ila kan lung a awi chiah em? Kawng tin maiah hian zirtir kan va ngai tak em? Hmasawn kan ngaiin insiam that kan tul inti ve em? Tuna kan che vel leh dinhmun mekah hian Hma lam panin nge kan inhriat a, kan hnung tawlh zawk le? India ram chet vel mek dan thlir hian keini hnam hi eng nge kan dinhmun chiah ni ta le? Kawng tinrengah insiam that thar kan va tul em? Haw u i inngaihtuah thar chiang theuh ang u. Kohhran tinte pawh hi insiam that fe kan tul a ni lo maw? Tunaia inpumkhat leh inngaihsak kan va mamawh em? Politician ho phei hi chuan Indin thar hlak kan tul in ti ve em? Tuna kan nunphung tha lo te hi paih bo va, simna thinlung thar nen bul tan that hi kan tul in ti em? Engkima kan biak lai Pathian duh zawng zawm kan ba ni lawm ni? Hun hnuhnungah kan cheng ang ta mang e. Inpuhchhiatna, innerna leh duamna sual te hi a va tlangnel ta vel e. Nawmsip bualna rilru tenawm leh nunrawnna thil tih rah tha lovin min luhchilh nasa lutuk ta te hi eng huna kiang turah nge kan ngaihhlawm le? Krista ringtu kan nihna nen a va inpersan thui ta ve aw. Haw u, Lalpa hnenah i kir theuh teh ang u. Anin min lo pawm leh mahna. Kan Pathian hian min la hmangaihin kan khawlohna tinreng hi min ngaidam duh mahna. Sum leh pai ngainatna sual te hi min sim tir thei mahna i harh thuai teh ang u. Bawihtei Pu Aizawl. Pu Editor, vawn lo chibai ka han buk a che. Mipui au aw hi ka lo ngaithla thin a, ngaihthlak a nuamin ka ngaithla kham lo thin khawm mai. Thu tawi te ka han sawi ve lawk teh ang. Sorkar hnathawk hnena sorkarin provisional tax a lak hi Director te leh peon, fourth grade te inang renga a la hi hlawhin tam hle atanga chhutin a awm lo deuh a ni. Hei hi chu siam that deuh a tha lo maw tih ka rawn tlangau pui ve a ni e. Duh a. Chibai ule, Pu Rintluanga late bial, Dampa Constituency bialtuin chatuan ram min lo pansan tak si ah chuan a bial chu bial ruak a lo ni ta a, by election neih a ngai ta chu a ni a. He Dampa bial hi mnf bial a ni thin a, term hmasa ah khan Tuirial bialtu mla Andrew H Thangliana a boral tak ah khan A bial ruak chu a bial neitu party chu chuhtu awm lovin hlan mai se aw te ka lo ti mai mai thin a. Hei tunah pawh mla Pu Rintluanga bial chu a ruak leh ta a, hei pawh hi a bialtu party mnf kutah dah leh mai ni se tih te ka han ngaihtuah leh a nih chu a bial neitu te an zahawm thin si a. Mahse ka rawtna hi zawng zawm a hlawh lo tawp ang. Mahni party chan thatna duh vek kan ni si a. A tawp berah chuan hei Pu Rintluanga bial chu a ruak ta chu a ni a, party dangte ai mahin ruling party te chuan helai bial a din tumin mahni thu thuin an lo bei ni awm tak a ni a, zpm party president meuh pawhin thuchhuah a siam ta hial a ni awm e. Kei ka ngaihdanah chuan inthlan hnuhnung ber a chak zo ta lo. Pu Vanlalsailova hi ama'n dinnawn leh a duh chuan party chuan official candidate-ah a ring leh nghal turah ka lo ngai ve ngawt a, a duh loh chuan thu dang ni se. Amah Pu Vanlalsailova aia tha zawk tur chu awm mah se, ani hi a awm berin ka hria. Bakvawmte Pu. Pu Editor, Zoram mipui au aw, ka vei zawng ka nau chhuahpui leh teh ang aw. Thawh tan nia Pu Zoramthanga, kan ex Chief Minister in Chief Minister ni mek a bei dan khan min bar a khaih hle mai. Aizawl hi kan chhuang, chutih laiin tunah mihring nuai li vel an awm a. Leilung awm chhungin engtiangin nge a la than dawn? Mihring nuai tam tak awm belh leh nan hmun rem engtia zau nge la awm? Kawtthler kawngpui hi two lane, four lane tam tak a la siam thei em? Tuna kan neih mek hi chu a zauh theih tawh loh hlawm chu a nih hi a, party ni lo, ram leh hnam hmangaih tak tak tu tan chuan nakin hun thlirin huaisen taka capital thar tur din hi a tul ka ti. Vote hmuh tliam hlauh avanga thil tul ti ngam lo Chief Minister neih hi ka hlau khawp mai. Ex Chief Minister in Aizawl mipui a rawn em? Party dangte a rawn em te han tih te kha a awm ang lo hlein ka hria. Zpm sorkarin tlak huama PCT din a tumna khua Thenzawl hi a ram zau zawng, a dung kilometre 20, a vang kilometre 18 vel a ni a, motor kawngpui atanga lang hi a ram rem lo lai ber a ni. Aizawlin hmanlai khua Chaltlang, Durtlang, Zemabawk, Tlang nuam leh a dang dang a lem zo ang bawkin neih loh buangpui te nen hmar lamah chalkhan thlengin chuan Sailam ram pharh tha tak nen kawngpui zau tak tak leh hmun pawimawh tam tak awm chungin mihring nuai sawm chu kan thawl khawp ang. Kham sang pui pui leh hlauhawm pui pui a awm ve dawn bawk hek lo. Khawpui thar din ngam lo chu sawrkar lo mai rawh se. Thangthar ten an chhia an la lawh ngei ang. Tlana Class Six. Pu Editor chibai ka buk a che, i channel ah hian thu ka rawn thawh ve leh ange. Tuna ka thupui atan chuan kei chuan a mawi ka ti tih thu hi ni sela. Kum 70 mi ka ni ve tawh a, eng emaw avanga Zoram dung leh vang fanga zinkual thin ka ni a, kum 30 zet chu chutianga zinkual tawh ka ni. Kan ram dung leh vang kalkawng te hi motor leh ke te pawha lo fang a, mit ngeia lo hmu tawhtu ka ni a, chung thu te chu ka han sawi ve ange. Tlung vel dai, bak tawng lam kawt chhuahah khian kuari a awm a, kawng a chhiahin a zim em em mai a, a hnuai chu kham sang tak a ni a, helai hmun kan thlen tawh hi chuan thi mai tur angin kan inngai a, kan thin hi a phu dep dep thin a ni. Tin, hetiang bawk hian Keifang dai, Champhai lam kawt chhuah pawh khian kuari a awm bawk a, chulai hmun pawh chu hlau reng rengin kan pal tlang thin a nih kha. Kuari awmna zawng hi thui a ni lova, meter 10 emaw vel a ni mai a, driver leh mipuite thlamuang taka kan kal theih nan khatih laia sorkar, Congress leh mnf te khan an siam thei lo em ni ang? Tin, kan khawpui dai Zemabawk veng hmawr leh tawngtaina inkar kha hun rei tak chhung chu a chhe em em reng a, motor a tlan ngai lo, a kalin a kal thin. Aizawl tlak lam company peng bul pawh hi chutiang chu a ni. Mahse, company peng bul erawh chu a hnuai lam atanga tawlh thin a nih avangin a hriatthiamawm deuh. Tunlai hian Kawnpui chu Khamrang inkar kawng chhia hian sawi a hlawh hle mai a, sawrkar lai demna leh sawichhiatna pawh a nasa a, mahse kan sawiselna hi sawisilna dik a ni em? Zawngin a ngum kha ka hmu lo va, a thianpa ngum kha ka nuihzat tih ang kha kan ni mai lo maw tih hi ka sawi ve duh a ni. Chuti chuan Pathian thuin Nang chu a chhe lai siam tha tu an ti ang che tia a sawi angin Kawnpui Tukham rangin kar kawng chhia siam tha tura tlawmngai pawl hrang hrang te leh PWD hotu te, kan mla te leh Minister rual te a hnan phu suau suau mai hmel ka hmuh kha kei chu a mawi ka ti a ni. Thil tha duh a. Pu Editor, i channel hmangin ka lo au ve leh aw. Open letter hmanga mahni intih lar tum hi a ropui lem lo hlein ka hria. Mite tih tur awm hmun atanga duhthala han ziah vel hi lehkha ziak thinte hi chuan an thiam em em vek ang. Kei ve mai pawh hian an kalphunga siam that ngai tih heng Central yma, mzp, mnf, Congress, zpm leh Kohhranah te hian ziah sen loh ka hre ve. Mahse, mahni pawhin ka tlin lo tur hruaitute sitna pho chhuah saka open letter hmanga hre bik leh thiam bik anga inlantir vel hi tul ka ti lo. Tute pawh hian thurawn chu kan mamawh vek, thurawn ngaithla duh lo chu hruaitu tlak a ni lo, hruaitu ropui. Abraham Lincoln-a'n mi tumah hi midangte chunga rorel turin midangte ngaihdan tel lovin an tha tawk thei lo. No one is good enough to govern upon the other without the other consent a lo tih kha a dik kumkhua ang. Tute emaw fel lohna kan hriat te hi vantlang kal tlanga hrilh hriat kher tum lovin direct in anmahni hrilhin zilh hau mai thin ila tih hi kei chu ka thu ro lum a ni e. Pu Editor i ngaihdan a ni ve emaw? By Mawia Tochhawng. Ka hresual lovin ka hria. Mizoram UT dinhmuna a awm lai khan sorkar hmalakna kawng hrang hrang kha a chhuanawm tlangpui. Mimal hmalakna ngaihtuah chuan u tak vek a ni. State puitling kan nih hnuah ram sum chu a chenin kan chen a ni ber a, sorkar hmalakna in sak a ni emaw, kawngpui siam a ni emaw, chhenfa kawm khawp a tlo leh tha tam lo hle. Kawng siam chungchang han thlir ila, PWD, a neitu chanchang bera hna viltu lian ber chu SA te an ni tlangpui. SDO leh a chung lam chu hnathawhna hmunah hmuh tur an vang tak zet thin. A hmangchang hre thuk zawk leh hna tha ti theitu tur ber ten an dawhkan an pelh loh lutuk avangin hna reng reng chu thawh deuh liam luam ang lek a ni tlangpui. Kawng tha tak hi lo nei zia zang kan ni lo. Building sak pawh ni se, anmahni mimal in sak dak thlap ang hi hmuh tur a awm lo. A tawi zawngin mahni in te, lungrem te tichim ngai miah lo te khan sorkar hna ah chuan lungrem chim, lei dawh chim, airport sa chim rum rum te kan ni hlawm a nih hi zahthlak tak a ni. Hlep tam lo hlauva thil ti duh dah kan ang khawp mai. Tun tum zpm sorkar ah Minister in a hna chanvo chhiat hlauva a riah chilh rap ang leh a Minister pui leh mla pui ten mawi taka an inṭawiawm hi a vawi khat thlenna a ni a, a mawina ropui tawp dah nep chi rual a ni lo, hna pawh a ṭha ngei ang, a chhawrtu tur chu mipuite kan ni. Tun atang chuan sorkar hmalakna reng reng hi Ministry leh Official-a a hotu lu ber ber te hian vilin enkawl zel tawh se la, engti kawng mahin sorkar hmalakna hi mimal hmalakna hian a twer pha ngai lovang, zawl nei rawn ngai lovin he thu dik hi ka puang ngam e. Mimal hmalakna aia sorkar hmalakna nep leh chhia hi kan ramah hian bo vang vang tawh rawh se. RK Sanga. Khawpui sawn, He thu hi a rawn rik tirh khan kei pawh mi bar a khaih ve deuh a, mahse phuh hlut erawh tul ka ti ve lo va, hetiang thil a lo thlen hi chuan ngaihchan det a fuh zawk zel a, ngun taka ngaihtuah a ngai bawk. Thenkhat chu kan han phul nghal hlut a, vawkpui rilṭamin thil hap buan buan ang maia han che nghal tawk te pawh kan awm a nih kha. He issue hi Aizawl mipui fuihpawlhna chance tha a ni e tih nuam fahranin kan ri buah buah mai a ni. Han hriat chian chuan tun hma campaign lai tang tawhin kan Chief Minister ni mek hian Thenzawla khawpui din a duh thu te, DPR siamna tur Central a dil a tum dan te, chuta hlawhchham pawha Foreign puihna thlenga zawn a huphurh loh thu te a lo sawi nasa tawh thin a, a ruk a rala thil ti kan ti tho dawn emaw ni le? Khawpui sawn han tih hi ngaihtuah chian chuan a chiang kuar mai ni. Khawpui thar Thenzawl ah an din ang a, sorkar hmun pawimawh thenkhat an sawn ang a, tuna kan Aizawl tawt hriawm lutuk hi a lo ziaawm ve deuh ang a, Aizawl chu Aizawl, Mizote Jerusalem a la ni reng tho ang a, a nep phah dawn lo va, a tet phah dawn hek lo, a nawm phah sawt ang a, traffic te pawh a lo ziaawm sawt ang a, Aizawl zin leh riah te pawh ti nuam sawt dawn asin. Tuna Aizawla thil hlu leh tha zawng zawng sawn lam a ni lo ang, a theih lo bawk a, kan economics in a phak lo bawk. Tun atanga kum 40 50 thlir chunga he ngaihtuahna hi a lo piang a ni zawk ang. Tuna kan Aizawl dinhmun hi chu sawi nawn lo mai ang. Kan hmu a, kan cheng a, kan zin a, kan riak fo va, kan chian hlawm em hi. Hetih mek laia khawpui thar din tumna lo helh em em mai hi eng ram hmangaihna nge maw ni ngai ang le? Paho sum hmang te khan traffic jam awm lohna khawpui awm chhunah te khan lo siam tak tak che chuan a hrang a hraia khawpui din kher a tul lo tur. A thu maia kawng chhawng siam te hian. Kan harsatna tawh mek hi a sut kian mawlh loh vang zawk a ni ang. Kei thingtlang pa ve tho, district dang daih kan awmna atang chuan Thenzawl te chu Aizawl aia hla daih awm leh nghal pawh hian thang leh thar lawm zel tur thlir chung leh kan Aizawl khawpui chhuak zangkhai nan khawpui thar dina department eng emaw zat sawn chhuah nual tur te nen lam hian full support ka pe e. DPR atana sum ruahman atang ringawt pawh hian an sawi an sawi ve lo na a, airport cute ai chuan a cute zawk ngei ka ring bawk. Ram ṭahpuia e khai a van ngaihnawm miah miah ṭhin em. Awle khatih zawng kha tun tum atana kan ngaihthlak theih chu a lo ni leh ta a. Ram hmangaihna avanga thahnem ngai taka thuthawhtute zawng zawng chungah mipui aiawhin lawmthu kan sawi nawn leh a, thu rawn thuar sauh sauh turin leh kan channel te min lo subscribe sak a, min lo like sak zel turin leh min lo share darh sak zel turin kan inngen nawn leh bawk a ni e. Hun hmanawm leh vek ule.